Awle, vawiin nia Pathianin hun tha min pe a, chawlhni zirlai te kan sawi ho leh dawn a. Hetianga zalen tak mai Pathian thu zirna te kan la nei thei avangin leh Pathianin damna te min pek avangin a hmasain Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Amen. Vawiinah hian kum 2026 quarter pakhatna zirlai pathumna kan rawn sawi ho dawn a, a thupuiah hian nunna leh thihna tih a ni. Zirlaite kan sawi ho hmain kan hunte Pathian hnenah hlanna ka rawn nei hmasa dawn nia. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawinia nangma thute zalen taka kan la sawi theih avangin leh hetianga hun tha te, damna te min pek leh avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tuna zirlai kan rawn sawi hona turah hian nang min kaihruaitu ni la, kan rilru kan ngaihtuah na te min neihsak la, tichuan kan sawi chhuah apiang te lo ngaithlatu zawng zawng tan pawha malsawmna a lo nih theihna turin leh kan sawi piah lamah nangin chiang zawka an thinlunga thu sawi bawk turin kan sual ngaihdamna nen i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Amen. Nunna leh thihna han ti hi chuanin Bible nena in Kung kaih kher lo pawhin sawi tur tam tak kan nei nghalin ka ring a, eng pawh ni se zirlai hianin eng lampangin nge min kaihhruai a tum a, eng nge min zir chhuah pui a tum tih erawh chu ngun takin kan ngaihtuah ho dawn nia. Bible chang chhiar tur hi Philippi bungkhat chang 21 a ni a, Kei atan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni tih a ni. Mi tam tak chuan thihna hi mihringte an lo pian phawt chuan kan lo pian mihring an lo piang a nih chuan thi tur kan ni. Chuvangin mihringte hian thihna hi an keng tel a ni tiin an ngai thin a ni. Thi tura piang kan ni reng alawm te pawh kan ti thin a, amarawh chu a dik lo a ni tih kan zir laiah khan chiang takin kan hmu a, Bible-ah pawh kan hmu a ni ta ro maw? Pathianin Mihringte min siam hian thi turin min siam lo a ni tih kan hre vek a. Thihna hi engvanga lo awm nge kan tih chuan sualina a rawn chhawm chauh a ni. Chuvang chuan mihringte kan lo pian hian mihringte hian thihna hi kan chhawm tel lo, sualin a rawn chhawm tel zawk a ni tih kha thumhahruai angin ka rawn sawi hmasa duh a. Tin, thih hlauh vanga dam chhunga buai a awm zawng zawng te chu a lo chhan a lo chhan chhuak thei ta a ni a tia. Hei hi Hebrai bung hnih chang 44 a a lo ziak kan hmu thei a. Thi hlauh vanga dam chhunga bawiah awm zawng zawng te chu a lo chhan chhuak thei ta a ni. Hei hi Hebrai bung hnih chang 45 kan hmu a. Isua Krista kan aia mi a thih avangin sual ata bo hlen tur kan nihna kha sual bawi ata min lo chhan chhuak thei ta a ni. Paula hianin a tum ber chu enge kan tih chuan a tam thei ang ber midangte te hnenah mi tam tak hnenah chanchin tha hrilh chhawn kha a tum ber a ni a. Chu chanchin tha chu mi tinreng te hnenah hrilh chhawn a theih tawp a, rethei leh harsat leh eng harsatna pawh ni se tawrh kha a huam a ni tih kha thumhahruai angin ka rawn sawi duh a. Tin, he tun kar kan zirlai ina a rawn sawi tel tum pawimawh em em chu rinna inpumkhatna tih leh thlarau rinna leh thlaraua inpumkhatna te, rinna inpumkhatna te, hmangaihna inpumkhatna te pawh hengah hian a rawn kan rawn sawi tel dawn a. Sunday zirlai thupui hi Krista chawimawiin a awm dawn tih a ni a. Philippi bungkhat chang 19 20 kan en chuan Paula'n a chung thu ngaihtuah a nih huna thil lo lang tur a beisei chu enge ni? a ti a. Thiam chang nihna ai pawha pawimawh zawk nia a ngaih chu enge ni? tih a rawn ti a. Zawhna hi a pawimawh khawp mai a. He zawhna atang hian Paula rilru leh ngaihtuahna te pawh kan hmu thei dawn a ni. Pathianin Pathian duh dan anga Pathian thu hrilha theihtawpa rawng a bawl tak tak dawn a nih chuan Paula hian engte nge a hmachhawn dawn tih hi tam tak hriat tirin a awm a ni. Tin, a lehkhabu ziakah pawh khan Korinth khua mite hnena a lehkha thawnah pawh khan hengte hi kan chhiar chhuak duh kher a. Paula an vuak thinnaah hian hleihluak taka an vuakna maw? Thihna bawithum ai tam. Tin, Juda te laka vuakna vawi khat tum khatah kan ti ang chu. Vawi 40 tling lo vawi nga vuak a tawk bawk a ni. Tin, vawi thum tianga vuak a ni a, vawi khat lunga den a ni a, vawi thum lawng chhiatna tawk a, zan khat leh ni khat tui finriat ah kan awm a tih te chuan khawfanna ah vawi tam tak harsatna an tawk a, luite ah te sawmhmang te an tawk bawk a, Chuanin a chipui te laka hlauhawmna chi hrang hrang te tawk a nei, zentel te laka hlauhawmna te, khawpuia hlauhawmna te a ti a ni. Thlalera hlauhawmna te, tuifinriata hlauhawmna te, thil hlauhawmna mak chi hrang hrang hi Paula hian a tawk chi kim hle a ni ta ro maw? Ama thil tihsual awm si lovin. Ta ka rilru min la em em tu pakhat chu unau der te zinga hlauhawmah te a ti a ni. Unau ang taka min hmangaihtu ang taka awm si. A dera min hmangaihtute hi an hlauhawm em em a ni. Tirhkoh Paula chungchang chauh pawh ni lo, nitin kan nun ngaihtuah ula hei hi kan tawn theuh ka ring a. Min hmangaih min duhsak em em tu maw kan tih mi thenkhat te hi min min duhsak tu tura kan ngaih lai hian kan that lohna tur pawiti miah lo te an awm ve thin a, chung chu kan hre zauh zauh in ka ring a. Heng lakah te hian kan fimkhur a ngai hle a ni. Tin, Vawi tam tak chu Paula hianin rilṭam te, tuihal te a lo tuar a, chawhmei te, khawsik leh saruak a awm te pawh a lo tuar a ni tih Korinth thawnhnih bung 11 chang 23 atanga hnih sarih kan en chuan kan hmu a. Mahsela heng zawng zawng te hi Tel mahsela, vuina reng reng Paula hian Pathianah a nei lo a ni. Heng pawn lam thil ka sawi bakah hian Kohhran ho zawng zawng ka ngaihtuahna nitin mi delh rengtu hi a awm bawk a ni a ti a. Hei hi a harsa ber zawk mahin ka ring a, thlarau veina chhungril a rilru tihahtu ber hianin rilru hah hianin taksa hi a vaw chhe ve an ti nge kan ti a deng sawm thei vek a ni kan ti ang chu khatiang deuh hlek khan he kohhran a veina hianin a rilru nasa takin a ti hah dawn a ni tih hi a hriat thei bawkin ka hria. Tin Korinth thawnkhat bungli chang 14 tanga 16 te Thessalonika bunghnih chang 11, Galatia bungli chang 19, Philemona 10 te chhiar tur kan ni a. Heng zawng zawng hi hun awlah chhiar kan tum theuh ang a. Paula hian a kohhran phunte nena leh Krista tana mi a hnehte nen khan eng ang inlaichinna nge an neih a ti a ni. Isua Krista ang deuh tho hian Paula pawh hianin Midangte chhandam an nih theihna tur atan chuan a thil neih engkim mai kha hlan a huam a ni. Isua ang tho khan. Tin, a ringtupuite thatna tur a nih dawn phawt chuanin i engmah a neih kha ui a nei lo. Tin, amah intuar dawn pawh ni sela tawrh a huam a ni tih Korinth thawhnih bung 12 chang 15 kan en chuan kan hmu thei a. Mahse thil mak deuh mai chu Isua tih dan anga ti ve Tam tak hianin lawm an hlawh loh thin a, harsatna tam tak an tawk zawk zawk tlat thin mai a ni. A mak te ro maw? Isua hnung zuitu dik tak chuan hamthatna te tawk a, hlimna leh lawmna te nei awm tak. Mahse harsatna chi hrang hrang an tawk a, mi hmusit te an tawk tlat thin a ni. Amarawh chu khang tawktute kha rilru leh tih tak zeta Pathian duh dan anga titute khanin Taksa ah chuan tawrhna chi hrang hrang tuar thin mah se, chhungrilah hlimna leh lawmna leh thlamuanna an nei tlat thin a ni. He thuruk hi nang leh kei pawh hian kan neih ngei a tha in ka hria. Kan neih theih nan heng kan zirlai te hi kan tan Pathianin mal min sawmsak rawh se tih hi kan tawngtaina a ni nghal bawk a ni. Min chhandamna atana engkim hlantu Isua ang bawkin Paula pawh hian a ringtupuite tan a hlan ve a ni tih kha kan ngaithla tawh a. Pathian chawimawitu leh chanchin tha thutak lantirtu pawimawh tak an ni thung a ni. Khang zirtir khang harsatna tuartute zawng zawng te khan an lantir chu Pathian an chawimawi a, Pathian nungchang dik tak an lantir. Paula hi dik lo taka tantir a nih lai pawh khan a dawhtheihin Pathian lakah a lawm reng thin a ni. Hei chu sawi tur tam tak kan neihin ka ring a, Zawlnei Ellen G. White hianin tirhkohte thil tih phek zali 64 ah a lo ziak bawk a ni. A huaisenna leh a rinna hi sermon ropui tak a ni chhunzawm zel ta a ni a ti nghe nghe a ni. Hei hi chu sawi tur tam tak Bible chang hrang hrangah hmuh tur kan nei dawn a. I nun leh midangte laka i chet dan te kha ngaihtuah la, a bik takin hnuaichhiah deuh taka i chet khum thin te kha ngaihtuah ngun leh zual ang che. Isua tan eng ang thu hretu nge i lo nih thin le? a ti a ni. Mi hmusit taka kan biak te, deuh sawh taka tih te kan nei ngai em? Kan lo nei a nih chuan kan lantir chu Isua Krista nungchang a ni lo a ni tih a chiang ta ro maw? Mi hnuaichhiah chu chingmi kan nih chuan Isua nungchang tar lang lo a, Isua tan thuhretu nihna pawh ni Isua thu thuhretu pawh kan ni pha lo tihna ang a nih chu. Chuvang chuan kan nun hi kan inbih chian a ngai a, kan rilru chhungril tak atangin Tute nge hmusit te kan nei em? Hnuaichhiah taka mi rilrunna tura tih te kan lo nei thin em? Tih te hi nitin kan nunah hian kan inbihchian a ngai hle a ni tih kha ka rawn sawi tel duh a. Thawhtanneah thih pawh hlawkna tih thupui a ni a. Kan zirlai hian i lo la hre lo a ni mai thei a, ringtu tute pawh hi Krista leh Setana indona ropuiah chuan kan tel theuh a ni a ti. Tam tak chuan kan hria ta ro maw? Krista leh Setana indona, kan khawvel kan chenna kil tinah hian he indona hi awm a ni. Kan thinlung a awm bawk a, kan chhehvel a awm bawk a, hmun tin maiah hian he indona hi a awm a ni. Tah chuan he indona hian nang leh kei pawh kan tel ve a nih chu. Tah chuan Tu lam nge kan tan ang? Krista lam tang nge kan nih ang a Setana lam tang kan nih ang tikhan nitin mai hian darkar tin mai hian duhthlan tur kan nei reng a ni. Lei leh van tuam chhuak vek tu indona hian engemaw ti kawng tal chuan min nghawng vek a. Kan thihni a thlen hma zawng chu engtikah emaw leh engtin emaw takin Kan la tuar ngei ngei dawn a ni. Tunah harsatna te kan la tuar lo ni maithei, mahse entika maw chuan kan la tuar dawn a ni. Korinthon nih bung sawm chang thum atanga chang ruk chhiar la, thlarau lam indo na kan beih chhan ber chu enge ni a, kan ralthuam te chu enge ni? Setana kan beihna tur atana kan ralthuam tha ber chu enge kan tih chuan engte nge kan tih thin kha? Thlarau Thianghlim ngun hnam chu chu enge ni? Pathian thu. Pathian thu hi kan inthuamna tha ber tur a ni a. Pathian thu kan awih, Pathian thu kan zawm hi a pawimawh a ni. A thu chu kan hria mahse a thuin kan inthuam dan tur chu a zawm a kan zawm, a nuna kan nunpui kha a pawimawh hle a ni tih kan zirlai tang hian kan zir chhuah theih Ka ring a. Setana pawh hian sawiselna te, inphatsanna te, intihzahna te, Kristian te'n an hman ve ngai reng reng loh tur hmanraw chi hrang hrang te pawh a hmang thin a ni, a ti. Amaherawh chu keini ringtute chuanin kan hman ve tur chu hmangaihna te, khawngaihna te, remna te, zaidamna te, dawhtheihna te, ngilneihna te leh mahni inthununna te kan hmang thin zawk tur a ni, a ti ta. Hei hi nang leh kei kan mihring mihrinna kan neih theih loh thil a ni a. Amaherawh chu Krista zarah, Thlarau Thianghlim kaihhruaina zarah heng nun te hi kan nei thei ve a ni. Chu chu Paula'n Krista chuan engkim ka ti thei a ni a tih ang hian rinna nen he nun hi kan nei ve thei a ni tih hi ring ila, tum tlat bawk ila, dil ngar ngar bawk ila tih kha kan infuih tel duh bawk a ni. Tin, Philippi bungkhat chang 21 hnih hnih kan en chuan, Kei atan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Kan changvanah pawh kan rawn sawi tawh kha. Kan nun hi Krista tan a nia, kan thih pawh hlawkna a ni a tih theihna chhan hi enge niang? He indona hi tisa lam indona a ni lo a ni tih kan hria a, thlarau lam indona a nih avangin ngaihdan leh thil ngaihhlut zawng, In ang lo tak tak te indo tawnna karah kan awm a ni tunah hian. Mahse Kristan kan Kristan kan tan Kraws-ah hnehna a lo chan tawh avangin amah nena kan inzawm chhung chuan tihhlum lo ni ta pawh ni ila hneh erawh kan ni ngai chuang dawn lo a ni. Van ropui tak em. Kan taksa chu lo thiin Tihhlum pawh lo ni mah ilangin amaherawh chu hneh kan ni chuang dawn lo. Enge awmzia? Kan thlarau nun, kan rinna a nung tlat a ni. Krista kan chelh tlat chuan kan nung tlat a ni amahah chuan. Hei kan zirlaina min rawn zir chhuah pui pui a duh chu a ni ta a. Paula pawh hian a chunga thil lo thleng apiangah eng anga dik lo pawh ni se a nun a hlan tawp mai thin a. Chutianga a tih theih chhan chu Roreltu chungnung ber Pathian hnena. A nun leh a hmalam hun a kawl tir tawh vang a ni, a ti a ni. Nang leh kena kan zir tur kan tih ve tur a nih chu thil engkimah kan nun Krista Pathianah kan kawl tir a nih phawt chuan engkim mai hi Hlim leh lawm takin kan nuna thil lo thleng apiang hi kan hmachhawn thei dawn a ni. Hnehna pawh kan chang thei zel dawn a ni. A chhan chu Krista kan chelh tlat avangin tih kha ka rawn sawi nawn leh duh a. Kristian te hi chuan kan dikna chanvo te pek kan nih theih nan kan bei ve chiam tur a ni lo a ni, a ti. Dikna thlentu chu chakna ni lovin dikna hian chakna a thlen thin a ni zawk. Hei a pawimawh ka ti. Dikna hian chakna a thlen a, chakna hian dikna a thlen hran chuang lo a ni tih kha kan hriatthiam a pawimawh hle a ni. A dik tak phei chuan keini pawh kan tel kan tel vena sual leh tha indonaah hian hnehna chan theihna kawng awm chhun pawh a ni nghe nghe a ni a ti kan zirlaiah khanin Isua hi Pathian duhzawng anga awm thin entawn tlak Lawr lak a ni a, a entawn tlak zia pawh Paula'n chiang takin Philippi bung hnihah a la tarlang dawn a ni. Kan la zir chho zel dawn a heng te pawh hi. Tunah hian engtiang kawng te in nge indona ropui chu a taka thleng ngei a nih zia i lo tawn hriat ve le. Krista khan kan tan hnehna a lo chang tawh a ni tih i hriatna atangin engtin nge thlamuanna leh chakna i lo neih theih thin? Isua Krista'n kan tan min lo hnehsak tawh a, min tiam bawk a. Ka thu inzawm chuan ka fate in ni anga, in Pathian ka ni anga tih te, ka kalsan tawp lo ang chu in hnenah ka awm reng ang tih te thutiam han ngaihtuah hianin hlauh tur hi kan nei lo a ni ta ro maw? Zawlneihna lo ziak ang khan kan hlauh tur awm chhun chu enge? Lalpa'n min lo tihsak tawh, min lo awmpui tawhna, min lo hnehsak tawh, ka nuna thil harsa tam tak min lo tawrh chhuahpui tawhna zawng zawng kha ka theihnghilh ang tih hi a hlauhawm ber a ni. Nang atan pawh chu tho chu a ni ta. Chuvang chuan Kristana min tihsak tawh te kan en chuan ka ti dawn a ni tih a thutiamah pawh khan kan ring ngam dawn a, thlamuang tak leh kan beiseina Krista lo kal leh ngei dawn a, kan dam chhunga harsatna leh manganna kan neih te ama'n min dopui dawn a, ama zarah hnehna kan chang zel dawn a ni tih te han hriat hian a thlamuan thlak a ni ta ro maw? Kan chakna ni lovin Krista chakna in kan hneh zel dawn a ni, kan do zel dawn a ni tih kha kan zirlai tanga ka rawn sawi tel duh a ni bawk a. Thawhlehni zirlaiah hian Pathian thutiam te ring ngamin tih a ni a. Philippi bungkhat chang 23 hnih li chhiar la, Paula'n kal chhuah a Krista hnena awm chu tha zawk em em si a tih thu a sawi hian enge a sawi tum ni ang a ti a ni. Hei hi thil pawimawh tak a ni a. Helai thu hi sawi pawh a hlawh hle thinin ka hria a, mi tam tak chuan he thu hi a awmzia kan hriat thelh duai thin avangin kan ngaihdan te pawh a inang lo thin a ni ta ro maw? Paula'n a sawi tum ber chu nun leh thih inan loh zia a ni. Kristian te chu Krista tana nung kan ni a, a tana kan thih hial pawh a la tul nghe nghe mai thei a ni, a ti a ni. A tan kan lo thi ta a nih pawhin hlawkna a ni dawn tho va, a chhan pawh kan thihna chu a thuhretu kan nihna ropui leh mite hneh thei bertu a nih vang a ni. Hei hi Philippi bungkhat chang 21 ah chiang takin kan hmu thei bawk a ni. Thawhlehni zirlai thupuiah khan Pathian thutiang thutiamte ring ngamin tih a nih kha. Amarawh chu Bible heta chang a rawn sawi kha. Kal chhuah a Krista hnena awm chu a tha zawk em em si a tih kha mi thenkhat chuan an rin danah Mihringte hi kan thih chuan vanramah kan kal nghal a, a nih loh chuan hremhmunah kan kal nghal tih ringtute hian Tirhkoh Paula pawh hianin thi thuai thuai a Isua Krista bula va awm a chak tawh a ni tiin an ring a ni. Chutiangin an sawi thin a. Amaherawh chu kha kha a sawi tum a ni lo a ni tih kha kan hriat a pawimawh hle in ka hria a. Mithi te chu an thi tak tak a ni a, an thih chuan an muhil ang a ni tiin Bible-ah chiang takin kan hmu a ni. Engmah an hre lo tih pawh kan hre chiang a. Tin, thawhlehni a lo thlen hma chuan an thlanah an lo chawl vang vang rih dawn a ni tih hi Thupuan bungkua chang nga leh Johana bung nga chang 28 hnih kua te kan en chuan chiang takin kan hmu thei a ni. Tin. Lazara thih chungchanga Isua khan a kaihthawh dawn pawh khan Johana bung 11 chang 11 ah engtin nge lo tih? Kan thian Lazara chu a muhil ta a, a muhil chu kaih harh turin ka kal dawn a ni, a lo ti ta a ni. A muhil, a thi ti lo, a muhil chu ka kai harh dawn, ka kai tho dawn. Hei kan fate maw tute maw ah an muhil a, zingah school kal a hun tawh a, amaw inkhawm a hun dawn ta tih emaw, Kaihthawh kan kai harh thin ni ta ro maw? Khatiang chiah khanin Isua hian mithi te hi muhil a, Lazara pawh kha muhil a, ka kai harh dawn, ka kai tho dawn a ni a ti mai a ni. Chuvang chuanin Lazara kha a thih veleh vanramah kal ta ni ta se, kan zirlai pawh khan a rawn sawi chiah a, ni thum ni li lai ni a han awm tawh, vanramah nuam tak a awm tawh, e lo kal teh, vantirhkoh pakhat a han kal ang a, Isua'n Khawvelah lo chhuk leh rih rawh a ti che ti ta se Lazara kha a lawm ang em? A duh dawn a mi? tih te kha rilruah ngaihtuahna rawn awm thei ni ta ro maw? Chutih rualin Lazara kha Isuan a kaihthawh khan vanramah ka lo han fang tawh sin, chutiang khatiang te chu lo ni tawh sin tih a sawi pakhat mah kan hmu lo. A muhil engmah a hre lo a ni tih hi a chiang hle a ni tih Lazara chungchangah pawh hian kan hmu thei a ni. Paula'n A tun nun atanga kal chhuah Krista hnena awm a chak thu a sawi hi a awmzia chu mithi zinga ta thawh lehna chu a chan theih nan a ti a. Philippi bungthum chang 11 ah hrehawm tawrhna leh thihna pawh Krista hnena awm a thlak hlelh hle a ni tihna a ni. Hetah hianin lo thi pawh ni se Paula khan Isua Krista avanga Thi a nih dawn avangin a nunna pawh lo chanin lo thi pawh ni se, a harh leh hunah, kaihthawh a nih leh hunah a hmuh hmasak ber tur chu Isua Krista a nih avangin kha a thih pawh kha ih thlamuang takin engmah rilru hahna leh hlauhna pawh awm loin nghakhlel tak zawkin thih pawh kha pawi a ti lo a ni. Chuvang chuan a thih pawhin hlawkna a ni a tihna chhan chu kha kha a lo ni ta chiah a. Tin, a nun chuan Krista tan a ni. Krista tan theih tawpin rawng a bawl a ni tih kha kan zirlai tanga kan zir theih tet a ni a. Tin, thih hi mi tumah in kan duh lo eng ang mah se, kan han thih a, chumi hnua kan thil hriat leh hmasak ber ni tur chu Krista lo kal lehna a ni dawn tih hi i lo ngaihtuah ve ngai em? Tunah khan ka rawn sawi zo chiah a. Chuvang chuan hei kan la ngaihtuah lo a nih chuan Thih hi kan hlau theuh, a chhan chu khawvelah thlak hleh eng emaw te kan la nei, kan fate an la piang thar lo teh emaw, eng eng emaw chhuan lam tur kan la nei ta ro maw, duangin rawng ka bawl tawk rih lo tih te emaw ah la intiam lo tam tak kan awm ang, amarawh chu kan thia kan harh leh hun khan Isua Krista Hmel kan hmu dawn a ni tih han ngaihtuah chuan a hlimawmin a nghahhlel awm ve thung a nih lehlamah chuan chuvangin he kan zirlai tang hian eng thil pawh kan chungah lo thleng se Krista nen chuan thlamuang takin kan hmachhawn thei dawn a ni. Chuvangin nang leh kei hian khawvela kan dam chhunga thlamuang taka kan awm theih nan leh harsatna kan lo tawn pawha thlamuang taka kan hmachhawn zel theihna turin leh hnehna kan chan theihna turin Krista i vuan tlat ang u. Paul ang hian rinawm takin, chhel takin i ring tlat ang u. Beiseina kan neih chu Krista ni tlat rawh se tih kha thawh leh ni kan zirlai tanga kan rawn sawi theih te a ni e. A lawmawm hle mai. Nilai zirlai a lo lut ve leh ila, in pum khata ding nghetin tih thupui kan hmu a. Nilai zirlai leh ningani nilai thawh tan zirlai hi a inzul zui khawp mai a, Johana bung 17 a Isua tawngtaina ropui lutuk kha kan en ho dawn a ni. Helaiah hianin Isua leh Pathian an inpumkhat a, Pa fa an nihna te, inlaichinna tha tak an neih ang kha ringtute leh Pathian inkarah khan khatiang kha awm se Isua khan a ti bawk a ni. Tin, Kohhranah pawh ni se a rawn la lut zel a ni tih kha lo hre hmasa ila. Helaiah hianin Isua tawngtaina nu hnung ber a rawn ti deuh kher a, thupui pawimawh tak pakhat in a luah lana chu inpumkhatna kan in kan thupui tura kha a ni ta a ni. Chuvang chuanin nang leh kei kan inpumkhatna tur atan hian Isuan a dila hi Nilaini zirlai hian. min enfiah pui leh dawn a, inpumkhat lohna midang nena kan inpumkhat lohna kan lo nei a nih chuan he zirlai atang hianin zirlai pawimawh tak kan en chho leh thei dawn a ni. John-a bung 70 chang 24 kan en chuan ti hian kan hmu a, Ka pa, nang nangin kei mi pek te hi ka awmna ka hnena awmah ka duh. Nangin mi pek ka ropuina kha an hmuhna turin tih a ni a. Isua'n nang leh kei hi a awmna awm ve turin Pa hnenah a dil a ni. Chu chu inpumkhatna atang chauh a lo awm thei tur dinhmun a lo ni ta bawk a. Isua tawngkam atanga kan hmuh chho zel danah chuan a chhan chu inpumkhatna tel lo chuan engtin nge vanramah kan awm thei ang? Rilru hmun khata kan awm loh chuan engtin nge kan awm za ho thei ang? Tia kha lo ngaihtuah ve ta la. Chuvang chuan inpumkhatna ah hian in lungrualna a nei a nei tihna a ni a, in hmangaihtawnna te a awm a ni tih te a lang thei bawk a ni tih kha kan hmu thei bawk a ni. Zirtirte kha lo inpumkhat lo sela Isuana dil sak ang kha khan lo inpumkhat lo ta sela A nghawng tur tam tak, thil tha lo thleng tur tam tak kha a awm thei tlat bawk a ni. Pakhatna chuanin an inpumkhat khan engtinge tih Isua khan miten ama zirtirte an ni tih an lo hre thei dawn a ni. Chungah chuan an inpumkhat loh chuan Isua hnung zuitu an ni tih kha tuman an hre dawn lo. Chuvang chuanin inpumkhatna khan Isua hnung zuitute an ni tih kha A hmu thei dawn a. John-a bung 70 tho chang 21 ah khan nangin kei mitir tih khawvelin an awi theihna turin tih te pawh kha a ni leh zel bawk a ni. Isua hnungzuitute ber khan inpumkhat loa an awm vaih chuan Isua an rinna tur pawh kha khawvelin a rinna tur pawh kha a pelh sawlh vek dawn a ni tih kha kan hmu thei bawk a ni. Philippi bungkhat chang 27 te kan en chuan helaiah hianin thumal in awm dan chu chanchin tha nen inmawi phawt rawh se tih kan hmu a. Zirlaiah chuanin tih hian a rawn la tawi in awm dan chu inmawi phawt rawh se a tia eng nen nge chanchin tha nen a ni. Isua nen Isua awm dan tur Isua awm dan nen khan a inmawi ngai a ni. Chu chu chanchin tha kha a ni ber mai ni chu. Chumi chu tawngkam danga sawi chuan a tia zirlaiin, Vanram khua leh tui ni awm rengin nung rawh u, a ti a nih chu. Isua chanchin tha kha van chanchin a nih avangin vanram a awm tlak, vanram khua leh tui ni tlak turin awm ve ngai ta a ni. Hei kan awmna USA ah hianin a ram leh tui ni thei tur chuanin an dan leh dun te kan zawm a ngai a ni. An tih tur a min tuk te reng reng pal tlang vek lo chuan a ram mi nih pawh theih chuang loh. Chuvang chuanin a ram mi kan nih theihna tur khan an dan zam te kan zawm a ngai a. Chutiang chuanin vanram nun, vanram a cheng tlak ni thei tur chuan chanchin tha vanram nun nen khan kan nun hi kan siam rem a ngai ve ta a ni. Tia kha lo ni leh bawk sela. Helai hianin Isuana tlang chunga thusawi kha rawn la in, Pathian fate nih theihna leh a khua leh tui nih theihna tur a rawn tarlan te kha han sawi ta ila. Rilrua rethei te, thu hnuai rawlh te, dikna duh avanga rilṭam leh tui hal te, mi khawngaih thei te, thinlunga thianghlim te, remna siamtu nih te, biang lehlama bengtu hnena a lehlam pawh dawh leh te, mahni hmelma te hmangaih te, anchhia min hlawhtu te malsawmsak te, Min hawtute tana thil tha tih te a ni, a ti a ni. Van khua leh tui ni theitu turte chuan heng te hi kan tih theih a ngai tlat mai nih chu. Hei hi van khua leh tui mizia nungchang a ni tlat avangin. Chuvang chuan ti hian a ti, a tawi zawngin khang te kha lo sawi ta ila a te Mika bungruk chang riatah hian dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh pat kan Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni a ti a nih chu. Kha khan a khai fawm kem khawp mai a. Dik taka thil kan ti a ngai a, khawngaihna nena kan tih a ngai a, chu chu Pathian kan hmangaihna nen thuhnuai rawlh taka len dun nen khanin a rawn khai famkim em em mai ni tih kha kan hmu thei bawk a ni. Chuvang chuanin nilai zirlai hianin inpum khat a awm tlat turin min duh a. Kan inpumkhat lohna hian thil tam tak a tihchhiat theih avang hianin Pathianin min warning min pe nasa em em mai ni tih kha lo hre leh bawk ta ila. Testimony Volume pangana phek 240 leh 241 ah khanin ti hian Pathian zawlnei chuan a lo ziak a, Kohhrana inthenhranna lo thleng thin hi a chhan bulpui ber chu chapo vang Mahni tha tawk intih vang a ni a, chapona leh khawvel thil umna ten kan thinlung a luah tawh chinah chuan Krista rilru in min tin san a, Kohhran tibuai tur leh tichak lo sawt turin inelna, innghirnghona leh inthenhranna a lo awm ve nghal zat thin bawk a rawn ti a ni. A pawi khawp mai tawh Setana thil tih hi chapona avanga inthenhranna, thuhnuai rawlh duh loh avanga inthenhranna, chu chuanin Isua tawngtaina chu a letling thawkin a rawn awmtir ta a. Isua chuan inpumkhat turin Pa hnenah min dilsak a, Setana chuan inthenhrang turin lo bei ve mek bawk a. Chutiang chuanin Kohhranah hian Tha lo tak takin thil a thleng thei a ni. Chuvang chuanin Kohhranah khan inpum khat theihna tura Pathianin a min dil hi kan nun chhuahpui chuanin eng pawh hi kan hlau dawn lo reng reng a ni. Mahse inpum khat lohna a lo awm chinah hian inthenhranna te, innghirnghona te, indona te, insawiselna te, Heng zawng zawng hi a rawn rah chhuak thin a ni tih kha kan hmu thei bawk a. Isua'n kan entawn atana min lo hnutchhiah inngaihtlawmna leh thuhnuairawlhna rilru put hi a tul tak meuh meuh a. Chu rilru chu kan pu a ni phawt chuan kan kohhran nun pawh hi a danglam daih ngei ang a ti a ni. Hei hi i Nang leh kei pawn kan hriat a ni tiraw? Zirlai kan zir hi kan hriat tawh hnu a ni. Mahse a chang chuanin nunpui hi a lo har thin a nia nge? Kohhranah te hianin inpumkhat lohna hi a lo awm fo thin a ni. Chu chu vankhaw leh tui nungchang kha kan neih loh vang a lo ni zel mai a ni. Chuvang chuan keimahni leh keimahni kan in enfiah ngai a, vankhaw leh tui nungchang neih dan te ka rawn chhiar chhuah tak ang te kha Khang kha kan nei lo a nih chuanin nei thei tura tawngtaia Lalpa hnenah dil a ngai ni. Tih kha nilaini kan zirlai kan zir theih lo ni selangin ninga ni a lo lut ta ila. Kohhran inpum khat leh hlauh nei lo tih a ni a. Kan sawi tak angin nilai zirlai lai nen hian a inzul zui vek a. Philippi bung khat chang 27 tang 30 kan en chuanin nichina ka rawn sawi tak ang khanin in awmdan chu Krista chanchin tha nen inmawi phawt rawh se. Chutichuan nangmahni rawn kan che u mah ila, in hnenah awm lo mah ila, thlarau hmun khata ding nghetin rilru hmun khata chanchin tha rinna thu tana bei tlangin dotute eng kawngah mah hlau lovin in awm tih in chanchin ka hre thei ang. Tih kha kan hmu a ni. Han chhiar zel ila helaiah hian hnihkuana Krista avanga amah inrin chauh ni lovin amah avanga intuar pawh phal a ni si a, a ti a ni. Khangte kha helaia Philippi bungkhat chang 27 atanga 30 kan en khanin kan hmu a, a dang pawh chhiar tur awm a tam avangin kan chhiar zo vek lo vang a. Helaiah hianin Setanan a tum ber chu Kohhran hote tih then, then darh a tum ber a ni. Mahse, Pathianina Isua Kristana a tum ber ve thung chu pum khat a siam a ni ve thung a ni. Hei Isuana Isuana sawi chu chhungkua anmahni leh anmahni indo chuan an keh darh thin, an inpum khat thei ngai lo. Ram pawh chutiangin A ram leh a ram a indo chuan an chhe thin, an chhe mang vek thin a ni tih kha Isua sawi pawh kan hria a. Chuvang chuan mahni leh mahni kohhranah te kan indo chuan Setanan min do tir theih chuan kan keh chhe vek mai dawn a ni. A chiang a ni tawh. Chuvang chuanin Setanana khatiang a rawn bei theihna tur hi kan hmeh mih thiam zel a ngai a ni. Mahni nun atangin mi inah min rawn control kha kan duh tawh thin si lo va. Chuvang chuan mahni leh mahni kan in control a ngai a ni. Chutiang tur chuanin thlarauah kan awm a ngai a ni. Tawngtai tam, Bible chhiar tam, zawlnei lehkha chhiar tam a ngai tlat a ni. Thuhnuai rawlh tur hian maw mahnia chapo tak atang chuan a theih miah loh. Isua Krista avangin thuhnuai kan rawlh thei chauh a ni. Chu chu mitinin kan hriat a rinawm a. Chuvang chuanin kan zirlai, ningahni zirlai pawh hian chu tho tho chu a rawn min rawn kawh hmuh leh a ni. Hetiang zirlaiin a ti, Kan inpumkhat tlat a nih chuan Bible hrilhlawkna in a sawi a la bang kohhran kan nih anga kan mawhphurhna hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te hnenah chanchin tha kha tha takin kan tlang au pui thei dawn a ni tih kha kan hmu a ni. Thupuan bung 14 chang rukah Vantirhkoh pathum thuchah a hmasa ber kha. Mahse inpumkhatna a tel lo chuan kha kha kohhran atang pawh hian a tih theih tak tak lo a ni. Helai kan zirlai hian thil pawimawh deuh deuh mai pathum sawi a rawn nei a. Pakhatna chuan Bible thutak a rawn ti a ni. Tin pahnihna chuan rawngbawlna leh inpumkhatna a rawn ti a. Chungte chu ti hian lo en ta la, John-a bung 70 chang 70 ah khanin, Anni chu thutakin ti thianghlim rawh, i thu chu thutak a ni, a ti a ni. Sawmpakuana ah khanin kan en leh chuanin, Anmahni avangin ka inti thianghlim a ni, anni pawh thutaka an thianghlimna turin tih kan hmu leh bawk a. Chuvang chuanin he mite pathum, Bible thutak te, Kohhran rawngbawlna te, inpumkhatna te hianin he mite pathum hi an thawh tlan loh chuan pakhat chauh thawkin pahnih dang hi thawk lo sela an tlu chhe dawn a ni, a ti a ni zirlaiin. Tichuanin an pathum an thawh tlan erawh chuan engmah hlauh tur kan nei dawn lo a ni, a ti a ni. Chuvang chuan helai kan zirlai pawimawh lutuk inpumkhat rawngbawlna Bible thutak hi nang leh kei hian kan bansan thei lo a ni. Bible thutak chiar tak tak lovin Pathian thu hriat thei lova, Pathian hnenah a intuk luh thei lova, thlarau nun pawlna tak tak pawh a nei thei lova. Tin, rawngbawlna nei lovin chak a har em em mai bawk a. Tin, inpumkhatna nei lovin tuna kan han sawi ta ang khan Setana inpumkhat lo turin min duh char char laiin Pathian erawh chuan inpumkhat turin min fuih ve char char thung a, min tawngtai sak a ni min fuih mai bakah khan. Chuvang chuan kan inpumkhatna hian rah tha tak a chhuah dawn a ni tih hi Setana'n a hlauh a hmuh tlang avangin a hlau em em a ni. Chuvangin Kohhran Online a min lo ngaithlatute hian kan insawm duh chu kan awmna hmun theuhah Kohhran hi kan inpumkhat em? Kan inpumkhat lo ni chuan inpumkhat turin engtin nge hma kan lak dawn? Pathian hnenah tawngtaiin kan dil mawlh mawlh a ngai ni tih kha lo hre leh ta ila. Tin, Mihring kan nihna te ang leh khawvela kan la chenna avangin Pi Ruatina sawi tawh ang khanin chhia leh tha indona Setana leh Krista indona kan la chen miau avangin nang leh kei ringtute chu indona a rin luh kan nih avangin mi tha ber ber Job-a te pawh khan tawrhna an paltlang a ni. Nang leh kei pawn Tawrhna suala vangin kan la paltlang mek ang. Chungte chu Krista avanga kan tawrhna hi a hlu lutuk a ni tih a tih kha maw tawrh tirhkoh Paula'n thih pawh hlawkna a tih hial kha. Chuvangin ah kan zirlaina kan lo tuar a nih pawhin lawm taka tuar thei tura min fuihna te hmu thiam turin thlarau pawlna kan neih theihna kan in theihtawp tan kan lak a ngai ni. Thil dang zawng aiin Krista tana tawrh chu a la tha zawk tho tho thung a ti a ni. Chuvangin Krista tana kan tawrh tuar ro ro ah pawh Krista tana kan tawrh chuan thil a tha zawk zel a ni tih kha lo hrethiam ta bawk ila. Awle khati zawng kha Ningani kan zirlai kan zir thei te nia Ningani hian Kohhrana inpumkhatna atanga rawngbawlna nasa zawk kan neih theih dan tur te hlauh tur pakhat mah kan nei loh dan tur te min kawh hmuh a ni. Nilaini zirlai hianin Isua leh Pa a inpumkhat angin keini leh Pa inpumkhat turin min duh em em a min zirtir a. Tunkar kan zirlaiina A thupuina min min entir nunna leh thihna a tih ang khanin Krista a kan awm chuan kan nung phawt dawn a, kan awm loh chuan thihna a ni dawn a. Tin, Krista a thi te chu chatuanin an nung dawn a tih te min zirtir a, tirhkoh Paula nun atang khanin kan hmu thei a ni. Sunday ah khan tirhkoh Paula tawrhna nasa tak kan hmu a, Mahse, a vui chuang lo. Krista avanga a tawrhna ah khan a lawm zawk a ni tih te kan hmu a ni. Tin, thawhtan ni ah khanin thih pawh hlawkna a ti ang khanin a tan chuan a thih khan khawvela a tawrhna te a tawp ang a, chanchin tha avanga a thih khanin chanchin tha chu a dik a ni tih te a proof dawn a, chuvang chuan a tan khan hlawkna tho tho a ni tih te kan hmu a ni. Tin, Thaw leh ni ah khan Pathian thutiam te ring ngamin tih kan hmu bawk a. Pathianin a mite mihring tana a thutiam te reng reng kha engmah pelh sawlh a awm lo va, a lo thleng famkim vek a, thihna te, mitthi te chu kaihthawhin an awm leh dawn a ni tih te thutiam kan nei a, chungte chu kan rin ngam chuan thlamuang takin kan thi thei dawn a ni. Krista ringtu dik tak kan lo nih chuan. Tih te kha kan hmu bawk a ni. Chuvang chuanin he zirlaiin a kan nuna thil pawimawh tak tak a sawi te, ringtu kan nih chuan tawrhna te awm dawn a ni tih min hmuh fiah thiam tir a. Ringtu kan nih chuanin thih hial pawh kan thi ngei dawn a ni, Krista avangin. Chungte chu paltlang ngam turin tirhkoh pawla paltlangna atanga huaisenna, huaisenna khawi tang nge a neih, Krista atanga a neih a ni. Chungte chu nei ve thei turin min sawm a. Nangmah leh keimah ah chakna kan lo nei tawk lo nia kan hria nih chuan theihtawp a tan lahin Pathian thu zirin Lalpa hnenah inhlan tharin ṭan i la ang u tih kha min sawm a ni. Chuan a tawp berah chuanin kan sawi tawh ang khan Kohhran inpumkhatna leh inpumkhatna chuan rawngbawlna nasa zawk ah Kohhran lo phurna te lo ah a ṭha zawnga lo thanna te rimtuina te min thlen dawn a ni. Chak takin rawng te kan bawl thei dawn a ni tih kha min zirtir bawk a ni. Awle, ka ti zawng kha tunkar zirlai pathumna kan zir theih te a ni a, kar leh zirlai palina dam taka kan inhmuh leh theih kan inbeisei a, kan thupui tur chu inngaihtlawmna zara inpumkhatna tih a ni a, inpumkhatna tho kan en ho leh dawn a ni. Zir hlan a nghahhlelh awm leh ta hle mai. Dam taka kan inhmuh ngei theihna turin Pathianin min kaihruai min awmpui theuh rawh se. Amen.